Alex chuan chu tiang boina chu in lo to ka I ho pui hle mai mi tam tak chu ni se an be dong to nge yang ma se nang chu hei huai sen takin ilam ma chona ti na han fak le phota chu tiang fakna a han don chuan Miriam po chu a hlim ve le dewa Miriam phone chu alo re takal kala ala Alex so khriat thei tur chuan loudspeaker a ada security guard ania pon lama chuan building hal tumin ma an la meka an hal vai chuan a chunga tan ron chua har samai thei tin media mi te po an lo thlenga chumi ni wang chuan mi puite chu kut an thak ngam chia lawa an pong por le zuala anin noi per phei chu an ron lut thei to ni atia chuti lai tak chuan Julie chu ron luta kon ti boi chu wangai in chung lama mi pakhat chu a ron chho thei to in tin nge kan lo ti don atia Miriam chuan lau su ti dan ka khrialom lo chho se ka lo ma chhona nge atia chuta Julie chuan ole tin kalmai han tuma Miriam chuan lokin midang zong zong po kha ko khom la Robinsona na thok zong zong chu kan tang wal tu ani ron choma se kan lo nok let ve tu ani ya tho pui te mai ni lavin chung kwa u nau te kan ni zok ti soi bok che chu tiang ngai dan pu ve thei do chu voina tong hian he wena re company tong hian an bang hal theyang atia ti chuan Miriam chuan na thok ho zong zong chu a thei dan ang angin han fuya nakin deuh chuan Julie chu alo let le a Miriam kanin pe e ral thuam le man rowa a thei ang kan la khom to a ti chuan I thu pe kan nga ke beilet tura min ti chuan kan beilet mayang entin nge kan ti don le a ron ti ta heng mi te hian in sual an lau lova a chan chu an thian te an tho pui te mi som nga don chu mi pui kut tua kan nam to a lo beilet ve ngai chu an du to zok hial ani Alex chuan chu tianga an thei to pan chu an mu chuan alom phian Miriam chuan ole a fan pa taka va be ngai do nia in nuk dok turin kan ti photanga lo lut lui lo tur ten ma se kan thuan zom lova min ron nok lui vai chuan mani in ven nan kan lo beilet ve don nia atia chuta Julie chuan an sui dan chuan in ho tu nu kan be duan tia atia ani chuan lo lu ti la ma se pakhat ai tam chu lo lu chu se atia ti chuan Julie chu let le a Miriam le Alexa chu roma chuan anum duna tunge ron lu don ti ngakin an lo kana nakin deuh chuan kong khar chu kan in hong ta Tom kum som ni la pel tam lo tur ti hriat tak mai thom no chang kang le man to ti hriat tak ma se anin nok na lama a thler deuh nuai to ti hriat tak bok ha chung chuan alo luta chu tiang mela no pang tak mai ron lut chu Alex le Miriam chuan an be se lo tak ani chuta Miriam chuan Alex ne na chuan coffee min lo lak thei ngem atia Alex chuan an pia dewa coffee machine mi chu avala Alex chu Miriam secretary emo ti mai tur hian ala om khria chuta Tom chuan oh heta chuan I customer te dong song thale mai mo ma se ka thuam no the hi ente ka ron kalna la ma heti anga min siam tu te hi tu te nge ifrem in nuaya na thok ten ni hi ati deuh tan maya a mel and I na chapo mel khop mai Miriam chuan CCTV atonga an mu theina screen lam chu ko ka so ente kanau ten khatiang khan an khoi chemo ateu lo mai heta tong hian kan hu ve thei vekalom nangni zok hian min ron nora keinin in ven nan kan beilet ve chu ngai mai zok ani khatianga on lam nei sa lu tuka iom don chuan engma po kan soi thei kang chi alo idu chuan I chuak le ngal theyang atia Tom chuan karin ain idu hle maya he boina hi aching fel zong ni ravin apun lun zong in ma ilapal hlawange o media mi te kan nia in lo ming that to na zong zong te kha kan ti chevek thei ti hriala choi moi nai lo don to zong zong te po engma lo maya achang thei ti kheta che a han ti let bea Miriam chuan ani chuna ngai du han soila atia Tom chuan kan du tak chu kan chunga thil thleng zong zong te wang khan in company hian
makta duai som min petu ani chu zang na dom na angin kan pomanga chuan ke le kanau te chu kan lung oi tawang athia Miriam chona chang mai lo chu ta tom chona sei chun zoma po na kan nau te son jail tan po an poi sarawa eng po tian huam atul chuan he building po hin hal chhevek mayang an chunga thil thlengte wangin zang na dom nan phuta chu an mu ma chuan atop don lo media mi te kan lama kan tran tiok vek thei boka Robinson Winery hian an thil ti sual man chuan petu ani tin chan chin thak lama po kan chhuat chuai thei atilia chuta Miriam chuan ole a thrae poisa in don theina tura chuan ma in la thiam hle mai mo ma se in ngai tu thui tok lo chu hei hi ni hei nakam siam na hi ke hian du lo tatlatila makta duai som chu pek tum lo ta cheu la engtin ngai ti zelin tum han soi le la atia tom chuan chulam chumo in khret du ani chuan kan soi thei vek alom in sum le pai din hun len sum don na kal kwal vel dan zong hi kan khweka azio chiang tu bik kan neya kan du kan mu don lo chuan in tho pui zong te hna in din hun dik tak le tuna in mual phona hi a chip chiang kan the danga kan khil bokanga in tho pui tam takhi chu in nuk dok turin kan min thayang in tho pui in nuk dok tura kan min thei tur chiang sa tang ringot po hian han chu taila tluk le ding only chu in chan hal thei don chuta ala chiang lo lain nuk dok mai thei te ne na chhut vek phei chuan ni khat thil thua in company hi atla chhevek don han tia chuta tom chuan mai zial chu han phora atran khuta tal maya Miriam mai zona chuan za lo tak chuan a han phu khu phei deuh luai maya an duang chu a thleng ngei don ni hian a khia Miriam chu an dang chep to ni hian a kheboka a konfi to khop mai chuta le i thutluk na chu nge ni ta han soi te le tin azot non le Miriam chuan ka thutluk nei khadu mo helai tong hin chuak ngal thei a han ti ta thot mai tom chuan chu be sei lo lutuk thilania amazil zu khu chu hak trap ani Miriam kan khongai che wangin makta duai som chau kan phutania chu in tan a hak lo zia kan khawek chu ti chung chuan ila in du don mo i chiat vek na tu ani don ania atilia Miriam chuin kuang kwa angoi ran meya tom chuan thinrem tak chuan ole minit som panga hun ka peng che minit som panga chunga kan account na makta duai som me ron thun lo ni chuan kan thil ti to chi khriat to kha chuan tu na kan biak na hi engtin nge thutluk na kan siam don tin pon lama son kan nauten omvek atul chuan he building po hi soi thiat vek tur khopin anin peiran bokania atia chuta le Alexa chuin sum zo talo an ma kofino chu ala loka tom chu a the phei to thot mai kan lo soi ve to nge minute nga chungin Miriam ne da hian thui da ngai tam dir le ani lo chuan in pol kha engmoi ti kha balmun media homo in tlak chiat vek theina tur thil ka ti jok palange a hon ti veta chuta le tom chuan Alexa chu han ena nui chung chuan engmoi soya ka ti cheve kang chewa nang secretary ve mai thingpui pekwal tu mi tiok ka hian eng thil chiang ei ti thei in kha chiang lo ni mo in boss chan hi chu ka kha thiam lo tuk ma se in na chau thokla thingpui te lo la kwala chuat bal te not faila ma se sum don na chung changa hi chuan lo tel ve su minute nga chungin thing the turin min ti mo minute nga chunga kan du zat poisa kan mulo chuan kum nga chung ke ni hian kan ti boi zo ang cheu in ral thak ma chu kan ti boi ang cheu atila ta tom hi thom tho chu ching lova ma se tong kam lama chuna huai sena tu ma tong kama chuan nge lo le ngam lo ala nei ngai lo ma se tun tum khang chuan ti fu lo mai thei ni Alexa chu tu nge ani chia a khalem lova secretary satlia ve mai tu anga ya Alexa chuan engdang soibel to lo chuan minute thum chuila nei o atilia chuta tom chuan ka soi to kha kai san te poi cha ka ni mai theya ma se hun le mun hi khriat tu in rol lo na tuwa in rol chuan kai san chu soilo in bo sina ban ngal nal jok mai to chenia tin a hoi sana Miriam lam chu en lea le to na chuan in company ma son theilo chan po ka khetai
na thoka in lak hi in du tui vak lo nei hi isek ko choi ve meu tan te chuan mi pa ngai deuh chok jok tur chelom tin han nuya chuta le kan thu suya khan le leila tuna hian thutluk na dik tak siam la ti chuan mak to duai som te chu in la thok chuak la thuai zo to na lom fing takin han ngai tu te le atileya balmon media ho hian thil hian ti thei ve em maya thudik lo poni se dik mail ta ka the da kan thiama mi pui tam tak support tu an nei ve boka khatia blue bottle winery siam chua wine mi than khatina an lo chhe pui lai khan balmon media ho hian hlok na ta na man tumin rem changa an lo lovata tuna hian an ai o tom chuan miriam chu abevel me ka ni ti kha ka han soinon le khoi mange Alex chuan le minute khat choi nei to o alo tilia ava makeo ngoi mai te tunge mo ne in hriat le nang ka beto lo che ipi miriam hi ka beto o tin tom chuan to kan chu han chum thuaya miriam hun tlem ila nei nia inram siam na ka chop chu chui pom do nem thutluk na han siam va vatte atilia miriam chu on ni chuak ta Alex chu athinarin vai chuan a chena le hle don ti a hria voin chu tom chu van duai don ani ti na ngai tua a to pa chuan ole ka han sui ve nge amma sabera chuan in ram siam na kan nei don ani chuan Robinson Winery Company le atuar tu nia in soi mi puite ne na niang nang ni ho hian ram chang la in eng hlok na ma in tel don lo pandina chuan in media manga min ti mol pho in tum chuan ale ta mol pho nei chunga thlengang pathumna chuan mi tu po hi kan za vek tu ani ani lo chuan mu sit tengai khan mu sit omin an la siam don che atia chuta tom chuan amazil chu han phok le a han tran le chia chu Alex chuan alo lak sak I hun to atia a phone a phora Baltimore Martial Arts Association le Moon Palace damte le amel khret dang te a phone kola tuna hian balmon media ho hi ti top tur an sum don na len malak na zong po ti top vek tur chu thu pe ka ni atita ma se tom chuan hlo na la nei chuang lo chu ti mai in an top thut thei aring lova Alex chu ati top thei to niang ti po rin ngai na a khelova ma se chu tian omrang lai chuan chanchin thara ron da ta chuai mai Alex chuan balmon media ho chu ti top adu ni chu adang chuaya Alex thu nei na hnuaya company le pol om zong chuan chu thu chu anin thon da ta sup mai ma se tom chuan chu thil thleng mek chu a khwe ve mi alo konfi chuan ala oma Alex chu secretary satya ve mai angin ala mutlata anui te policy hial zo kani minute thum ho chuan tom phone chu alo ri tagal kal mai ameng phok to khop mai engwang mo kan ti chuan tom hian in bia ka kamna anei me ka wangin tu ma phone thailo turin a phone chu siama chu ti chung poa ron phone thei to chu emergency tak zet thil poilian tham tak a thlen chawalo phone thei tu an ni ti a khia a han la hello engtin mo enga han soi non lete atia ameng phok to khop mai zain an man mo ko office an khar mo kan account chu thunei tu te kuta om mo engwange atia a or chu a khur ti tamai chuta midang en an lo khol le a amma aya chanchin lomom lo zok zel chuan ita tuna chuan an account zong po thunei tu ten an block saka ama nge po chu jin chuak lo turin an lo ti ta bok minute li a liam le meu chuan balmon median hoya thokte po an bang deuh vek ti te tin ho tu le thunei tu ve deuh te po chu midang ri krap le thunei na mang suala midang vau wang ten man an ni ta sup mai soi to angin an poison nei zong po dikta ka lak lo ni yam ti chui chian ani ma chu man theilo turan an block ta vek boka atoi zongin an cheta vek ani tom chuan a phone po chu king he zolo a khur ta zoi maya Alex chuan asana chu han ena karin ain man la chak dai maya atia anui suk du chawani Alex chuan asana chu a han ena karin ain ma an la chak dai maya atia anui suk du chawani
Alex chuan phone call pakhat leka hmanga Tom te chu an cheta vek maya chu thil a thlen thei dan chia chu Tom chuan a khathiam lo khop mai Tom chau po chu ani big lova Miriam po chuan chu tiang vut vut chu a bei sei phak big lo mak ti tak chuan a om ve thawa ma se atilang em lo mai zo ani Tom chuan ala oi thei ro wangin a hmel khriat nei ang chu han phone kuala ma se phone apiang te chuan thodi ka ni tin an lo khil zel mai sia tuna chuan a chiang ta khop mai a khriat sual lova in bum no po ani hek lo thil thleng chu tak tak ani chu aya la poi zok chu hei hi ni zain kha an man to tin kan soya ti chuan zain chu a in puang ta balmon media te hian la khela wang te le mi te ngai ven lo du wang ten thil ni mi lo po nianga chhuat te le thon thu han siam chu pa mi pui te han dek thin rem vel te tu te mo chiat na zara ham that na an lo chan theina tura dot dewa thu an chua sak thin dan zong te chu zep nei me da vena puanga chumi wang chuan balmon media chu ti top mak tu ani ti chu ani thonei tu te tongin malak na lo mai lo ma se mi pui te le an sum don pui midang ten chu an khiatin an the dak chuai maya mi pui te chuan balmon media chu rin tlak ani lo zia an khia an social ta sup maya engti kama ding chuak le thei to ngai lo turin mi pui te chuan an dem ta luai vek mai zain chu tomatrian thabek ania kuminga mozat an lo thok ho to a ma se to na an media kal phung dik lo le tenom tak a soi chuak ta piap mai sia chu chuan tom thin chu atirim le zual nge yang ti chuan le chung thil zong an ti thin chan pakhat ber chu an ho tu pa ve tho tom wang chu ni tom kai khoina hnuaya chu tiang thil chu ti thin an nia tin a soi chuak ta piap mai boka Tom chuan a phone chu han en chianga message chan sen lo adonga balmon media chairman ani anga engkim mo phorna ala ka ngai dan te thonei tu ten an thil ti dan chu chui chiangin eng ang khrem na nge an pek don ti ngai tu ani tur thu te tin mi pui te chuan balmon media an huat ziale min lo bum to na zong a khan thupa an choi tur ani ti te tin mi te chet na ram chang ala lok na an lo man to zong te kha zang na dom na an pele vek tur ani ti te a tam mai soi vek sen po ni lo social media platform hang chuan balmon media media tiktak chulang chuak ta ti post om ta chuai maya a view tu te po million a kai thot mai chung post te chu minute som vel kalta mi chau khan ni hloma minute nga kalta khan Alex Khan ngai dam dil tu na tia khati lai kha chuan he tiang hi thleng theyang ti aring mi alawa ma se tuna chuan Alex soyang chia in minute nga dang akal le meu chuan an tla cheta vek mai tu man an ring le thei to lawang chuta tom chuan he tiang thil hi phone call pakhati siam mai awanga thleng ani lo to pang hun gai to tak atongin nang ni pani hiam min lo phiar ro towang ti chuan tuna helai hmuna local theinan ma arokin in langa a hunin tia tak he thil hin thlen ti ani tiro phone call pakhat mangle ka ti chia chukan ni lo tiro atia Alexa phone call han siama a chevek ni in khriat chu atlom thla ka tingoi ngoi mai ni he tiang hian min ti chevek emo min ti mai thei ma sen la chak lo ania minute nga chung le ka ti chiat mai thei kan ni lo phu ba chu ka hon la don ke ma chavin ka tang big lo min support tu ka nei te hi tu tingen ni ka ta la no hun ve ta statement chung kwenan support ka ni ti hi in khelo ni an tia alain vai vung ang reng khop mai Oscar statement ngai tu chuan nang ni hi chu eng mai ni lo Oscar ka han phone ve nga Robinson ho chu in tla ve rok mayang atilia te chuan phone chu han phora Oscar chu phone ve ta ma se Oscar hian Alexa hi tron em ani ti a khamia si lawa hello Oscar ni em
biak lok chaka du avati dek ka Oscar chuan min ron phone to su mi ten hena po kanin khriatin soil hlek to su nangni nen hian kanin zom na hi ka ti to vek to aron ti ta bok maya Oscar nga tinge enge omzia atia abe se na nei chun ani si Oscar chuan tom thil thalo tak in lo tin hem tuwa kanu pui hian nangni tho pui hi adu thina wang chawa thok ho kan ni ma se tun tum zet chu intima ma ni chu wangin kan pui thei to lo che kan tel ve thei do ni atia phone chu da tam mak mai tom chuan a phone chu thlau trep tu ma phone tu kan nei ta lo agal ko halu tok chu bing mop maya Alex chuan engwangin nge Oscar chuan a pui du to lo che ti lam a in Oscar chuan a pui du to lo che ti china han lung oi mai la he thiang thil hi chu thleng ve fo nia alo tia tom chuan Oscar chu tunge ani pui kha ve lawang khatiang khana chung chang lo soi su annu alai scan phone ange ani kha chuan min support la thin kha mo atia ma se phone call chu an la thei ta tat lo a to pa phei chuan a call tlang thei lo top to a chuta Edward kha ani kha chuan min pui theiang dina call le a chu po a ring takal lakala a thado ne atia ma se phone chu a ring gal thak mai a han call non le phei chuan atlang le thei to lo chuta zet chuan Alex chu min mai ani lo ani ti chu a kha thiam ve tan ta Alex chuan local nai pa chuan mi tu po an lan dan mai tongin an laka thutluk na top siam ngai su alo tia tom chu mai mi chinga engtin nge chu tiang chu thlen thei ti angai tu anon le wanga a kon meng chuaka Miriam kati palani kalau ti swalani atita ini na kalau mu niama helai pa hian ngai dam dil tu min ti lai khan lo dil mai la thatu ania atia Miriam chuan ke man hena chu ngai dam dil tu ani theinem ti pa chuan Alexa chu han ko ka Alexa hena zo khen ngai dam dil ro atia tom chuan Alex kati palutuk min ngai dam don nia ka chapona wangin ka mitalo dela engma kalo muthiam lo ani Alex chuan en po en lem lo Miriam heti hian te tiang pona kan nau te so ke man kalo ching felanga swami puilung oi lo ho po khan am poi sadu za chu ke ma ne na tangin an la thei mayang kalo ngai to mai nge khongai in chan smin pele ro atia Miriam chuan chu khriatin thwa te takiawa chu lawa tom chu tiang tak chuan a in pha hnuaiang ti rin ngai na a khemi alo chu ti a in pha hnuai em mai a mu chuan a thin rim na te po chu a re deuh song mai Alex entinga niang a thavio takanga ama ve khian boina hi chingfel se chuan ke ni chu he boina hian tel ve mi lovin a fel le vek thei don ti na nia atia ma si Alex chu ti mai in alo la nem ho lo ni china kan soi kha a kha chiang lo ne mai theya ngai dam dil ro ka tingot lova thing thu chunga ngai dam dil tu kan lom ka ti atita chuta tom chuan engtin mo ngai dam ka dil to cheu kha kan company ve zong po in ti chevek to boka in lung oi to mai lovem ni atia an ma thing thit em chu adu chia lo chu tiang le lu to kat lom chu ati theyangem a chiang chi abik lova ma se Alex chuan soi tam wak ngai lo ka soi tuang khan ti la ni mai a kon ti ta deuh tlat maya tom chuan khre hle ma se ati mai ngai do na ni Alex mel chu ena a fiam thu mai lo ti a mu theya a thu a zom mai lo chuan Alex chuan engthil chiang e ti thei a chiang to boxi in ngai tlom na wang ni lo point hlau na wang tal pon ati mai chu ngai do na ni Alex chuan kon soi le tuna hian ka soyang chuan ti vatla ani lo chuan ingai dam dil to na kha kan pom don chuang lo a kon telia chuta le zoi mong chuan a thing thita Alex chuan man mola second som chungin iti zo manangai atia chuta le Miriam kalo ti diklo ni kalo en dan cheu adiklova kalo munia mama chewa ka ti sual hle mai khongai takin min ngai dom donia thu pha ka choye atita
chuta Alex chuan kutalo benga a try tikha chuan ingai dam dil na chu pomani ta atia chuta Alex chuan tu chuan an tin zel nge kan tiang che o kan pe chua mai chu chuan na nei lo le la chiain kan chua tir don che ti na nia ma se na tur hi kan zon mu sak thei che ka be se ya in hnuai lama khuani tho tur na chu omin ka khia a han tia tom chu hlau thong khop mai ma ni in da sang ve chi nia na niam tak nia a khia chu tho ai chuan ra thei po thlang zok turang chi khani Alex soyom jia chu eng tak niang mo chuta Alex chuan Montify tu kan in dei chuang lo boka idu chuan chu na chui thok theiang atita tom chuan an hnial ngam si lo ole in ti danang ang khane mai kan hnial love atita chutia ti mai lo chuan bowak ti pun luna lau to box si Alex chuan a tha chu kan ma mo huna che ka on ko langa ilo kalwata nga yang chuan i chuak thei to e atia tom chu chuak don ta ma se Alex chuan login atia enthil nge ni ta tin lau thong khop mai Alex chuan i chua pa in kha kan company laka hel ho zong zong kha ho ti ovek la until ti chiat an nok siam zong zong ti fai vek nuwa nang chui ho ve thei chawang atia tom chuan ole kalo ti fel vek don nia atia rang tak chuan a chuak ta ni chuta juli khalo kala kalo lu theingem hei document ni en fel ngai oma tin a lo lu ta miriam chuan local atia mini som panga kal le me chuan mi pui beng chang zong zong po chun re ta thap mai khoyang yang kal bo zo ta ti tu khopina re ta vek maya miriam chuan thil thlen dan chu han ngai to le thruina Alex chungai sang le zuala abula chuan kim ria venain khia alom boxi alam tonga chu tiang mi pa thil ti thei tak asiam thei chu lom em mai ni amang mai ava kwal mai te chu duwa ma se election ngai zong in en lo ti achian to em awangin ain thunun khama ain thunun lo chuan ati thinrem mai lawa ti thinrem chian ni lo ziala kha chiang to boxi chu wangin thianang chawa en kham chu tumta Alex kalome min puina zongzonga khan kaloma nia o atia Alex chuan aloma me chuan kha thil ka ti wang khan engloman ma ka du lo nia I company min pek ti velang chi te khatiang lam kha chu mai tu to lo la ka du ni atia chuta thing pui chon han in dun le a tuna chuan miriam po ati phok phok to big lo pa ngai tak le pui tling tak chuan a om ve ta Alex chuan khai le tuna chuan sum don na lam soi tun don ang miang ti pa chuan adam doi siam chua liam ti dam na po daw thatak mai kha kon phok chua ka tun hi hun tak nin ka khia in company nen hian tho ho ka duwa he ka thil siam chua hi tam jok siam chuak turin mi hring le man ro le khol ka mo tama chu wangin in hnuai thok mi hring te le in khol than khat te hi min man tir ve thei chuan kalom khopang chuan nang ngei po hi dam doi lama sung no ilo nei ve nual towa chu wangin min pui thei po ka be se Robinson wen hoi hi to na hui chuan in ming a that chho lai takani boka malam hun zela kanin hlok pui ton ka be se ni atia miriam chuan te rang mai idu phot chuan kan wain siam ve te hi chu kan top sananga khai dam doi siam chuak tur khan kan thok suak theilom atia Alex chuan alomum chu katum ber chu hetian dam doi hi atam theyang ber siam chuania chumi tur chuan kammo chu a han ti chia kong khar chu loin hong ta thuai mai an thu soi lai chu top maka Alex chuan alomum chu katum ber chu hetiang dam doi hi atam theyang ber siam chuania chumi tur chuan kammo chu a han ti chia kong khar chu loin hong thuai mai a thu soi lai chu top maka Louisa aron lang hol maya an hung lama chuan Julie chuan aron zui lama Louisa meeting poimo an nei alalu theilo aron tilu ta Miriam chuan apoilo
lo lu do se atia Louisa nen hi chuan an khriat na gai ve to hum khema voin chu in ti thokop mai alo ti du ta a mera chuan hlim mel alana wangin Miriam chuan makati dewa engei soyom zia chu a han ti hu maya khang lung oi lo ho in no bo vek thei dan kha a ho pe ni sum don na konga chuan kanin tlan siak na sa ma se tak taka kanin huwa ti na ne hleinem atia Miriam chuan ngoite tuna kan thil ti kha Steve le midang dang po angonga chu chuan nang po angong poi ani rovem ni entin nge ti thramin ti thei jok tin Miriam chuan a zot non le a Louisa chuan ka khialom ka chung ko hian malak na tam takan neya an malak na zongzong hi ka thlop vek bi khleinem atita chuta an ngoi dun deuh wangwanga Miriam chuan alakin zo tak tak thei chuang lo a chan chu engtin mo tak bum an tum lawang ti tu nge soi thei ka ron thu ve thei ngem ti pa chuan a han thua chuta Alex mail chu a han muthut maya ehe nang mai lo ka rin lok sa ka yang ani heng thil vela hian nang hi itel veang ti hi ka rin sa ka yang a han tia nang hi chuan kan chung ko hi iti chena sa to ngot mai hei hi nuam ti zong tak ani ti ro atia Alex chuan ingai dan dik lo mai ni chu atia Louisa chuan nang ma wang vek he ni tin do kana botol chu la Alex chu vuak mai atum Louisa in sumte tin Miriam chuan alo khap bata kan office ania idu dan ta nei chet kha agam lo chu lova Alexi Robinson waino ya hian ser nga be ani ti khiala chu wangin he company him tu hian chet ala ka thiang lom atita Louisa chuan chu thu chu khiatin makatia Alex thu phai choi donem a han tilia ma se Alex chuan thu pha han choi ngot chan tu ka khelo modok chung ko ho chuan an thil ti dik lo ga an seng ani maya an chunga thil thlenga wang chuan poi ti na nei lem lo tlat ani chuta Miriam chuan Louisa in sumla Alex hi mi mal taka huan ngot tu ani lo ne chin poni sei to kha in tlan siak na thiang lim tak kan kalpuyanga thiang lim lo taka chezok chu kan support lo ve ve kan ti to kha atia Louisa chuan akok tak chuan dikatia Miriam chuan kami pa te ho hian midang bei an tum tlat trina he ban san se mani sum don na theu hi trang takin ti mai se a tha ni mai tu hi nia a han tia Louisa po chuan adik chi mai ka unau te ka pate te kan sum don na chawa hian in sok bing turin ka ti ve trina ma se midang va bei khang hian du tla zel e hi chu dik lo ani a ti ve bok Miriam chuan Louisa nang chu mi thata ke nia chu wangin bul I tran thak le thei don lom I chung te su no dik lo ang kha I ti ve khang ngai chong hleinem atia Louisa chuan chung kwa kan ni to chuan kan zelen bik hleinem ka du dan da nen kom thei lo min mangai tu le min lo choi se liana min en kol tu te do zong in kom thei hleinem ka support angai lom atia Miriam chuan mani ta na chak ai kho kan ni to ni hi chu tiang ngai dan nge tak nei chu a fu lo nia ati po chuan Louisa chu a thin lung an he thei che lo chu ta Miriam chuan hey Alex nen hian sum don na ram thil kan sui ho me ka khongai min lo wa chua san thei chuan kan lom via wang atia do kana bom pakhat chu kok boka Louisa chuan chu ta chuan enge om khria ta cha khop mai ma se Louisa chu han zot em tu chuan in pha nuai thei lawa ole a try kalo wa chuak nge ti na chuak ta zo ka ti chuan Alex chuan le enge kan soi lai kha chun zo mang le he dam doi chum cha ngai thil khriat te han soi te le atia Miriam chuan a dam doi thata khania mun pa le sa tonga siam chuan in mina zong hena kan mun hi soi lo tu adik ti o atia Alex chuan o adike atia chuan Miriam chuan a khriat lo thil dang lo ma he dam doi hi alem asiam ve thei thawa ma se alem siam ani chuan a tho dan in chak le em maya tuna dam doi a tho dan chak ang chia chak hi a duplicate siam thei mi lo ni chuta Miriam chuan khal chuan a konga hian ro man na mumal tak om sa to em le atia
Alex chuan an siam chu ang khol chuna tur mun arwam han te chu han en tira e heu he tiang ani dom phat chuan kan wain siam ve te hi chu kan ti to wang theilom avan thadon tak em tin a phur to khop mai Alexa wang chuan mi ho sataka a chuak thei don ani ti chuan contract an sign a Alexa chu official takin chairman a anda chairman din huna adin chuan Miriam in huai thok zong te chu dil buai ngai lovin a thun huai mi te ang vek an ni to don chu mi wang chuan adu dan danin a chok thei to don ani ti chuan le a hlok na zong za som ni chu Miriam chuan anei anga a bak za som re chu Alexan anei don ani chu in ram siam na chu Miriam chuan engma nial nei lo Alex chuan i tho pui dang ten i lo tlin nei lom pui na anon la thon thoi don chea chuan khonga in kani na dik tak ki chu mi khang hena chuan min la thup sak khram la ka du ni atia ti chuan Miriam chuan Julia kova meeting poi mo tak an nei don an hnuai department khang ho tu ten an chuan meeting poi mo tak nei nga la nga ya an company kal zel dan tu te le an kal dan an thak dang lam tu thu te an soi kho mangai ni ti chuan meeting chun han kova an han soi kho ma tu man an hial lem lo ni ti chuan le an rel te lo drama Alex te nen chuan hotel changkang tak pakhata hian an chol ho ta Julie phei chuan helai mun hi chu du huna a chan thei hau lo nia ka khata lo book advance te ngai thina ma se ke ni nan chuan kan in khathwa heti hian kan kal le the mai zel ani hi atia an ei tur nei te po chu tui khop mai a mun an nuam box si Alex po ha dam songa tuna khui chuan buina em an nei to lo lai tak ani bok Alex chu agal tram deu ngani an ei deu ha popa chuta Miriam chuan Alex chairman ni kha midang ho hian an en thup che nia a han ti chuan ni mo hetiang ang mun changka nga hian kan chol ve zen ngai lova moi nai taka han ei vel dim dem kha ka tingai lo lo male ti pa chuan a hanin control ve le dewa Miriam po chu anui deu sensena nia Alex hian lema changmoi ve vel ngai lo ni midang ho chuan Alex hena chuan engtin nge tom te kha olsam taka a ne thei ti te ron le ta se engtin nge lo ma chunang pubalak te po an ron la tum mai theya tin an zot liam diama ma se Alex chuan a chang thui du te chiam lawa a ei tur chu aya engkim a thale vek mayang tin olsam takina changa a thil hre zong le ani na zong te a thil ti thena zong te chu soi vek khera du lem lo ne chuta Miriam chuan mi soi galo khria ikuta khoi mi lo pon mi than kha chi ne thei ti nan soya chu cheng tin ngei ti thei atia Alex chuan ina ko powar ti tongkam hi in khato ngayam chumi mang chuan midang te chu kang kuta khoi khak lo pon ne thei dana omlom tin a changa ma se Miriam hi in sual lam khatam lo ve tak mai ni wangin Alex soyom zia tak chu a khoi ve thlep lem lo an ngai sang em ani deuh top mai chuta Alex chuan a soifia ma ni in thunun theina kan nei chuan kan in sor binga ti chuan ke ma ni tong hian chem khriam tak lawom tak ang mai hi kan thlo chua tira chu chuan kan bul vela mi te chu thunun in atuk dal vek theilom atia a thu sei chu an oilo hial zo ma se oilo ngam chi ani box si lo avan ro pui ve mole chu tiang chu kan voi khat khriat na ni an ti liama heti mek lai hian Miriam office a khan Julie kha abalu de ya dokan hoya chuan o record na ada rok chu ala ni chin dewa Alex le Miriam in belai zong kha alo record vek chuni in pona chuaka akara chon lutin uluk takina han ngai thata chuta le he thil hi chu van thadon te reng em ka tang kai pui don lu tuk ti na phone chu han phora mi tu emo kola hello Roi li kham hai chuna ka betu thil lu tak mai ka neya enge khya chen du chuan minon mo se atita minisom hin hu chun rai li chulo thlenga rom pakhata hian Julie chuan helama hian local ro atia zu ten han in dun te ya chuta Julie chuan
uluk takin lo ngai thlang le atia athil record chu han play tran ta chuta Julie chuan Robinson le Alex te hi an thok ho don ani chuan in rem na engkim an siam fel vek to a contract pon sign fel vek to atita ngai di chuan hei ai chip chi zo khian yo khiat puyem atelia ka khiat china chuan wain siam chu hi chu a ve chaw ta nan hang dona ma se he tam doi siam chu hian thupui bak tu chu ni he tong hian sum tam tak lak lu thei anin be sei ni atia chuta sui zela chu dam doi siam tur bik chu an thlan bek to thu te tin chu dam doi chu amit nge in a thazia a mu ve thu te thalia chuan zok chua thei tura pe fel man an tum thu te chu a soi ta vek maya chuta wai le chuan he til hi an ti lo ting tak tak ani chuan ka dam doi siam ve kha chu mitam zokin an hno langa thlatin poisa tam tak kan lak lu ve thin te po lo to panga kan company tan tlak chiat na pakhat ani theianga tin ngai tuwa chu wangin ma ngam ta kan lak nga lo chuan an chemai don ti a khiang ta khop mai ma se Julie mulaya lau omang taka lau thong anga chu du lo ni Julie ithil khriat le mu te chu adik ngei ti chianga mo a han tilea adik ngei chuan ka khia dik ngei lo se Miriam hian a company zong thu nei hi Alexa pek phal ka ring lo he dam doi tan hian poisa tam tak ada kham buka an na thok te zong po da kham ve ka lom chu wangin he tianga ma an lak ngam chuan a hlo tling don ti an chian em wang ani lo chuan engdang nge ni chuangang atia chuta chudi chuan e ka thengil don a lom ti na ipte tang chuan botol te hi on thoga ti chuan a chunga chun dam doi po da Alexa na man bang chu alo da tha khiau mai hei hi ni hi adam doi sei chu aman bang tlem te lom chu bolno bo ma paya ma se trong kai pui ka na wangin khalo da tha khiau ani hi atita hwali chuan uluk tak chuan han ena han honga chuta abula thui hoi local ven hena chuan Dawson ikut pha kha han zelok te atia Dawson chuan chem te phora akut pha chuan han zei kak leka chuta dam doi phut chu han phula minute khat chung lek chuan ti sen chuak chu top ngala minute ni gal lem chuan akak chu em pot phuya adam ti ti mai chu tiang khopa dam doi thok chak chu gali hin ala mungai lo avoi khat mu na ve tho ni ome ava mak ve ti na han en ngel thina ading nge boxi he thilan siam dan hi ang tiang taka hau tak poni se kan khriat ve nge nge yangai don ani atita asiam dan kan thiam chuan ke ni chu mi puitin hena ni lovin insual thiam mi sualin tel khom zinga te kan zuanga anni insual le in beijing tan chuan hetiang anga chak liam ti dam theina chu andu don na samai sia anni ai thot chuan kan hlok pui thei dai jok don ani atita Julie chuan iwa man na chu thathobe ma sian siam dan kan zon chho chungin Alexa hi mi hlotling takhlo ni mananga mi te zong za lo ni nga mi thil ti thei tak ani pha bokang ti chuan ke ni chuan kan tum chu lo hlotling ve ta te rang poni se Alexa chu in ngam to lo sa don khma chumi thlen ma ngai chuan ama zo khi kam be ma saka ngai lo bem ni atita rai chuan chu khriatin dikati si nia Alexa hi ami mal tak chuan be ka du pon ni lo ma se chu tiang ani don si chuan ti dan kan ngai to chu ngai si ni chu atia le chuan Julie hena chuan in company a hian engdin mun chia moi chel kha atia tuna khoi chuan Miriam personal assistant kania Amerin ber kania office a podu tuin ka lut theya a cha bi po ka kol thap chu tiang khop chuan ke chu min ring zo ni atita chuta asoi zela asiam dan dik tak zong chu Miriam chuan a khe hau lawang ma se Alex le Miriam te hi anin po ema en te ka mo chuan Miriam po hian a khriat ngai ka be sei chuti hun chu ke ni point kan khriat ve hun ani mai atilea ani chuan chu mi hun chu kan angai mai don ani mo ti in rai li chuan a soi Julie chuan Alex hnen atong hian khriat dan in zong zok mai thei lovem ni a han tia ni love Alex chu in sual thiam takania
thairom hangin kan be ngot thei lowa chu wangin do thei taka ma kan la khangai don ani tuna khui chuan mi riam hian akin sia chumi tak chu kan han tang kai phot angai tin ngai le chuna soi in na I hlotlin chuan a thon don lo ania a tho khatna do lo sing khat sanga a thon hina chon singa chuan in na chung chung I hlotlin vek khuna a fulin nuai nga kam piang che atita ma se juli chulung oi haulo he ka thil ti tu he kan na chonga ka ban len wang wang angai pha na ani theidon nuai nga lekin chu tiang khopa din hun lom chu ka lu chil ngam lo chu wangin kho thiam la kan thok ho theidon lovin ka khia atita ka chuan rai le chuan ani le nuai khata tongin bul ton dila le chuan a topa mak to duai khatin kan kha ka nga chu engei ngai dan a han de ya chuta ESC number lo sei te le nuai khat chu transfer ta pop mai ti khana thaim a bak zong chu in a tho that dana zero zealand do mai atia juli chuan a thae chuan engmo ka ti ma sak bek don atita a kan sei to ang khan miriam iten hai theyang beka umla hedam do an siam dan a khriat piang chu lo chin sia zela an siam dan zong zong khriat kim nai lo soenga chuan a bak zong lo man tu kha kan lo thun sak don chenia atita ni wheelchair a thuin ka hun zong zong ka thi ni thlengin ka mang to don emo ka tia ma se hetia dam khisel thataka ko omle thei hi ka lom ani nangma tampui thei chia ko omle hi nuam ka ti boka nun hi avalo hlu em atia chuta Alex hena chuan kalo khria danin doctor albal ta clinic hi ian kol nin kalo khria hun gai tak chung dam doina ko to wangin namu malpo ka nei lawa remiti chuan I clinic a hian min lo chhor vela thiam thil chu ka nei tlem viawa ma se chuat no le mun ti fai te ka thei ang kalo ti ve don nia chuan hlo mu malpo a be se chuang lawa kani tin e tur ka nei thei chuan kalung oi mayang atia Alex chuan ngai to awang wanga rambul tlap khoi tu hlun nia tuna khoi tu ni to lo ma se adan chuan mun thazok tam taka don na khria nga tinge mole atini soyak chuan kangen na chu iran te vak lovem ni alo tele nilove insual thiam takania kan clinic nilo mun danga mun thale nuam zok itan chuan atamang chu atia soyak chuan ma se kum sum ni chuang wheelchair ka thotwa thil hi adanglam vek tolom amang khani to hlenem ma se ke hian mel madang ka siam belche I hlawani chuan ka ti lui me lo chia ani lo eng chuan ka ngen na se chu min ti hlotlin sak ngei la ka du khop mai atia Alex chuan mel malam chu ni lo ve min puya wang khan kalom lu tuka I du phat chuan I ron thok theilom I thok pe tak tak lawang ti ka hlo wang zo kania I du khum te chuan a thei tu tuk atia na tho alo hun chuan clinic lama chuan an in zui pheita Alex chuan an na thok dang ten hena chuan in mel khriat tiana neya seya chuan a tul tula thok ve ta hun gai tak dam doina lo to ni wangin engama chen chu thil chin chang a khviawa dam doi ming te po a khve le lu yo me ton ma chuan ram bul tlapa mi tina thrin tu kha neya tuna chuan clinica mi te tidam tu ni durin a thok ve ta zo kani chun chol alo hun chuan Alex chuan lunch kalo tri tang che atia ma se soyak chuan du lova tuna chuan in huai thok kani ve towa min du sakna iti lan big chuan a fer don lowa sin atia Alex chuan soyaka rol kon put manga khriat chuan felatia tha ti vio bok tlaila ma chuan Alex chuan doctor competition an nei zel turatan aruma aim bo seya chutia uluk taka aim bo se lai chuan pon lama chuan thom ring tak mai hi a khria pon lama chuan kar pakhathi alo dinga a chunga tong chuan pakhathi an thil pek niom tak bom moi taka tuam hi lo kenga han en rang poin dam lo en ti tu an lo ti chiang khop mai khoyang e doctor em po siom a kon ti lut lo maya Alex chuan va chhon vata
tu ngay ni atia nang ma hi mo kaming chu kim ania bela pate kania buena siam tu local ka ni ro nia mani zana thil theng vela wang khan bela chuan he thil pe khi pe tu gen min tia ka kon keng ani atia abom ken chunga chuan dam doi ta nan man thin na danglam tak mai hi lo om tro maya chu tiang na chu wang em me le hal dam doi thatak siam na nam man thei ania Alex chuan chu muin avalom om ve atia ma se soya ka chuan Alex chu ring lo tu kana du achan chu bela te nung chang chu kha chianga mithwa an ni lova heng thil hi in bum na le in thlem na mai ni in a khetlat ani Alex chuan kan lo me ti chuan man zan khan bu ko kan han nei be deuh hluaya khami chung chang kha soi I du ni chuan soi tlang hal mai la poilo ania atia Kim chuan kakan ai ni frang dei mai hetiang me khring hi thwa ni thil pe hel kwal koi vel lo hi thwa a han tia chuta ka kon kal chan ber chu he chiang maya bela te kha nun chang moi lo takin an lo ma an kon ti boi chewa thu pha choi tu lo kal kan hi deuh ber mai ti chuan hei thil pek nen kalo kala min pom sa nge po ka be se ni chuan thil dang le chuan ke hian nat na ben von ka neya demon seklama doctor ten min en kol ngia la ma se ma ka son lo khop mai chu wangin nang doctor thiam takini thuan soi bok nen min han en theila ka lom hleang atia chu ta Alex chuan chu tia thu pha choi po ngai han lo chu lova bela den nen ti boy kan nia ke ma chau kan ni lova hei soyak po hi tel vea ani ngai dan te po kan lak ve ngai ang chu atia soyak chu a han ngai chang dewa ma se eng ma soi lova angoi ran ngai chu ta Alex chuan alan dan chuan olsom taka chin fel mai chu a se dew nianga I thil pek po hi lo vala son mai ta che min kha thiam la kan pom thei lo ang tlat atita Kim chuan ava mak ton ve in ran na hi lu zo ko se la sin mule han ran thei la wila chu a tha ka ti telul nen chuan doctor mel khret tam tak te po ka nei ve a enga mo ite nei hlau chuan lo soiula in pui dan te po kan ngai tuanga kan thok ho zel zok do nem ni atia Alex chuan nia chulam chu tuna chuan ka soilok sa thei hau lawa engpon ni se he de chen in local towa chu wang khoi mo in natna chuk lo en khim nge atia te chuan a taksa chuan han en vela ma se natna engma anei sa lawa in en tiak kha chuan chuan lam mai ni Alex chuan uluk taken han ena chu tianga khosel lo na em chu nei lo ma se thisena hian tu rin siam om tlat maya atita Kim chuan oi om lo em doctor ta chu kain check ti ve fo lom ka taksa hian se tam tak chu om ani mai thei ma se adam to wanga seran ni hlom hi atia Alex chuan chu tak chu lom adam to emoin tia miswal ilo be to te khuyam khoi kana hian tu om tel thina I tak sapon lama chuan dam to angin lang mai theya ma se hei en taila I thisena ain sem dana tang hian en kol zui ani lo wangin acham bang om khol ta zel ani pon lam dam na chau hi dam na ni theinem heng tu te wang hian na kuma chuan I taksa anghong thalo alang tran don ania ati tamai Kim chuan ala oi chuang lawa kum som ni chuang chu khisial takin kalo om towa nimin mai po khan doctor chu ka in check tir lom I thavek min tia misoyanga hlo om chu nin se tuna po hian hakasatna enga motak ka nei tuang chu atia Alex chuan I oi lo chu thuran ania ma sei taksa alan chu avek chuan arang lu tukanga in ring man don lo tun hi a en kol hun thatak chu ni atile ta Kim chuan oi che lawa ma se ngai thango chi ni na khabuk si lawa ain ngai to wanga Alex chuan ke chuan ka ti lui lo chia kan tli ka hian tu ma an du lo chung kan en kol lui ngai bok heklo ma sen en tir tu kan lo kala ka ti tur chu I ha satna lo en kha ni
chumi en koli du le du lo chu ikuta in hat to ni ati ta ka chuan kim chuan ngai tha mai chi ni na kheta lova ani le isei tu lo dik ta se ang tin nge kan ti ta khang atia Alex chuan hemi tu khom na lai nia ka khriat hi kan en siang anga alo ni ngai chuan kan zai hong anga atu ho chu kan hip chuak anga ti chuan kan thui lenga kan dam doi nei that tak mai hi kan noyanga gai lo ta chung ni dam le vek mayang atita chu vele golden health podamo tina sui chuak ta bela tena siam dan zo chuan tum dam doi chung chang kha asoi ni ti an kha chuaka Alex chuan oni e ma se tlem te ba kan mang thei do asiam chuanam poisa tam tak kan senga chu wangin a kan theyang beka kan man zela ngai ni atia kim chuan min ti dam thei phot te chuan a siam na tur poisa ti te mai chu alungai thak lo in zai tur chuan game pe e ati tamai ti chuan Alex chuan zayang ai hun tur te hun all an nei hun tur te chu a han soya tunatan khri chuan an chuak le ta phota an chuan hu chuan soya khan en kol kha adu tak ring hem atia Alex chuan a mel ke en wang khan mi chabo tak nin ka khia ma ni in ngai tu tak ani wagen a thi mai kha hlau ve deuh nin ka khia chu wagen adu tak ni tu ka ngai atia soya chuan engponi se a thalom makta duai som panga po insen ain huam khamole atia Alex chuan nia alo in siang du talo ni le hei hi kan nei tholom dam doi thatak tak siam chuanan kan lamang tong kai theidon tin until pek lo ken chu Alex chuan a ko ka hun aliam zela kim chu a gon lang le ta khri lova ma se Miriam te chuan Alex dam doi chu am boi pui ta lai laya mi pui ta hne na arang theyang beka zo chua thei turin am boi pui ngok hle mai ni thum a gal le me chuan Miriam chuan Alex chu kowa mun pakhat tlema fal de ulaka hian an dam doi chun siama an siam pe to thule lo en dik turin a so mani a hmuna va thlen chuan Alex chu building chunga alu main thil puak ridor mai hi a khia building du na tur tang chuan mai ala gon chuak ta zoi maya a khului lui ngal boka rang takin a chunga tha thok om te chu an gon plan chuak ha zunga Julie Miriam assistant po kha gon plan chuak ve Alex chuan engen ni ta alo ti pata a kan pe trim han pakhata puaka kan van nei hlo zoka van nei lo chu kan gon chuak man mi alawang atia Alex chuan khoya nge Miriam om atia ani chu chong sari na khen oma a gon chuk ve manem ka khelo atita chuta Alex chuang takin a chung lama chuan atlan lu ta mi te chuan he avan ave to malu chin to lo sin a thi ngai don ani kha police in phone em tin an chi ai deuh nuai mai Alex chuan a kor chu a phela a mai to ma a chunga chuan atlan lu chhota zela a bul vela chuan thil engemaw hi a puak le pop zela mei si pelte chuan a taksa chuan per le deuh sok zel Miriam chu kowa hoi roya a khuna sa angrang sia mufia po ha to khop mai a chong sari na chuan tin a mo thleng chho thei maya fire extinguisher bom ni hilo let ba maya chumi mang chuan a bulvel te chu han thel vel phota te chuan tlemina zia deuh a pia dewa chuan thil che khut om ni hian a khaya rang takin a vatlam pheya Miriam tina awa bangkil lama tang chuan heta kom a gon tia avakal hnaya Miriam chu in chunglama tanga thil engamalo tla chuan dela alo tho thei to lo nin a mai te chu adum deuh vek maya mei khuin a ong na sa to ti khiata amit te phei chu sen ro mai min kal son jok mai ro ka kal thei to lo alo tia Alex chuan ka chan chuak don chelom tin adel tu ho chu han thian fai deuh zunga eng tin amo chuna pom chuak thei kham an pia dewa tui botol lo let bam chulain kha hi hen mai phila ti chuan chhuwa dan ka ngai to don nia atia ti chuan pon laman han chuaka in hnuai lama an chuk zela
mà sẽ chong li na tang chuan step zong chu mấy al nen alo chim deuh rem rom to mai Alex chuan emergency chuan kalkung hi lo omem atia Miriam chuan soloma son store room oma chuta chuan chuada no omang ma se puak thei thil kan da khom na sa sia kala chi lawang atia Alex chuan ngai tu awang wanga apoi lo ve khoi moi stocking kha han phela atia Miriam chuan eng thil nge ti tum achiang che lawa ma se a phel ve mai buka chuta Alex chuan apia deuh dak thlang chu abula chek chuna vom ke dak chuai maya chuta tang chuan Miriam mi chu poma azuan thlak puita Paulama chuan Julie te chuan an lo en renga Alex chuan Miriam azuan thlak puyan mu chi mai chu an ron tla hlom top ni hian an khria chong li la ya sang atangin an ni le ngala an thi nge yang chu chun ngai dan ani Alex Khan stocking kha atlak na tura piping khampe pakhata chuan invan tanan man atuma ma semi pahni chulo dol ozong lo leya chuan an tla thuk khania man mo takin an hi mem tin an vatam pheiloma chong li lai sang atangin an le ngal an thi nge yang chu an ngai dan ani vekto Alex Khan stocking kha an tlak na tura pipe in khampe ya chuan invan tanan man atuma ma semi pahni chulo dol ozong lova leya chuan an tla thata thok mai ni kha man mo takin an hi mem tin an vatlan pheiloma Alex chuan Miriam chu poma leya chuan ama zok chu tla Miriam chu Alex chunga chuan atla ve mai zok ani Alex ka tang chuan ti sin ran chuaka Miriam chuan chesu so an local kan puidon chenia atia Alex chuan ka thralom tin thaw han tuma ma se khu khak maya ambulance tang chuan doctor le nurse te chuang takin an lokala Julie po chu local naya in thamo alo tia Miriam chuan hei kan thra chu ning ka khia nang engei an atia kanau la tel velo building a khian ala omaniang atia atrap ta tuaw mai Julie hian anaw hi a tho om to ko om ve takin ti na kon khuaya ma se Miriam hian tuna kan thil boi pui hi chu thil special bi kan ni wangin mi thak chu kan la thei hui lo alo tia ti chuan anaw chu a rum lama let puin coffee te in pui phota heti lai tak hian mei al kha kon chuak ta ti chuan Julie chuan mi te chu pona chuak turin a hril na lama anaw kha alo thengil dai mai hi lo nia Miriam chuan tuna engtin nge naw chu lo ti khiat ve chau thei awamak ve atia Julie chuan ka khato big lo ka chi ai zo vekto ka lo khato lo ni ka thiam lo vek ani atia building la chu al vut to mai sia kang thel motor la lo la thleng box si lo a chunga om an lo mani chuan an thingei tuang ti chu a khiat thei ome Alex chu kan tho chuaka kan chana ngai ni chu a kan ti chuak nga tinge kang thel motor hi valo thleng hak ve an ti chuan an zinga pakhat chuan kan phone to a ma se traffic jam an la tang deu ni ome an kan thleng ve trap tuang an lo tia Alex chuan ka lu le ngai ni ka chan hi mangai atita Miriam chuan kal to lawang min kon chan na ma po ithi trap ani kha ati po chuan thi tu ren tu ma kan hut chia theilo ka kal le angai ati tatlat mai Miriam chuan dan tum ma se dang tu ren tha ani to lawa Alex chuan security guard pakhat lo om hna chuan khomo ikok lum lian deuh khamilo pete atia ti chuan tu ya chi a huwa a hata hlun maya in chung lama chuan rang takin atlan lut le tanghal mi te chuan khapa khanga tinge a ta em ni tin an en ta thrap hlom maya ti chuan Julie naw omna nia an soi floor pathumna chuan atlan chowa a kha to ka a puale pop thina wangin a film khok chungai vio don ani chutian thliau thap lai chuan a kon puak le ta dung maya mai al le thing noi le thil dang chuan da chuai mai building ko ta omte po chu an hung tol suaw maya Alex chu dam chu apo akin omlo tel tel ani
chu tian nga thop lai chuan an rin lo lama tangin Alexa chu kan lang le hlol maya Julie nau chu a kan pom chuaka chu chun mu vele mi te chu kut an lo benga an lo lom thiam khop mai ma se mei khuan hiap lu na sata wangin rang theyang beka oxygen pack nga lan nga ya ti chuan le doctor le midang dang chuan an lo boi pui vata eng poni sedam takin Alexa chuan a chan chuak le ta Alexa po chu dam doi in lama an huaya ma se hliam le pem neu an tuama ataksa dang han tlianga ne mo liam na om lo lo maya a hmui tle mina kak deuh ti mai lo chu ti chuan an enkol zungzunga an han tuama damdoi tan hnoi zungzunga an chua tir vele maya Miriam me kha chu a kero ati ul dewa liam engengemo anei ve nual boka wangin damdoi na chuan an om tir da khia Alexa chu clinic lama le lein Miriam ei tur le damdoi than khatte a han bua sai zungzunga zan lama clinic lam an khak ton hu chuan damdoi in lama chuan avakal le a damdoi in na thok tu te chu chhun lam ai chuan zan lama an lo tlem deuh zawk ti chuan lefa chuan chuang turin aluta Miriam en da na rom lam chu pan choron ta ma se mi pakhat hian thempak local velok atia lef kong khak chuan hong le a mel en mai chuan alang chiang hlei theilo a mai tuama wangin a mel chiam mu fi theilo ni trolley a hian thil anora damdoi then khatele ei turte ani hlom a in swedan chuan doctor a in tia ma se pheikhok bun le akuta sirtam tak omte chu Alexa chuan a hmuin eng ang doctor nge mo ni le tin aring hlel deuh hlek chu doctor ni a in sei chuan a mai tuam na chu a han la thazuaya Alexa chuan a hmel chu leaf banga a thla lo langa chuan a hmu thei heu he pa chu tin a meng phok ta khop mai ti chuan a mai tuam na chu a vua let le vata ani chu floor pangana a chuaka Alexa kalna tur chu floor parukna ani wangin a chhole hleka Miriam ro ma chuan adam doi ken le a ei tur ken te chu ada sok soka floor pangana lama chuan rang takena chukle vat kha pa kha azu zong le ngata ti chuan a trolley nok lai nen azu mulea rom pakhat Gabriel an dana hmuna chuan a kal dawn ani ti a khia Gabriel chu ghost member ho chuan an lo veng thap maya chu doctor pa avalu don chuan tungei ni doctor dangan momo hleinem tin an lo danga chu pa chuan engma khelo ni om tak hian lu lui a han tuma chu ta gat pakhat chuan hey alu thailo kan ti chu tin a kon pe ta chu vele thil ri thuai hin khia chu pa trolley no ha damdoi than khat te chu chuata adak ta nuai mai a then te phei chu bot nuai mai a chu ta a kon khuta chuai mai chu mi khu chuan an mit ati thi pa an meng thalei theilo chu tia am boi deuh lai tak chuan doctor ni a in sei chuang takin Gabriel rom lama chuan atlan lut ta midang ho chuan kha lo dang teu lo ding te tin theilo vin an zuya ma se chang lutuka an phamai haulo Gabriel rom ma chuan aluta ghost member ho bo chon lo thleng ve ngal chu pa chon chimte hi phora anin sual tran chu ni deuh mai mi pathum lai chu vitliama ma se ma potle min an liam ve tho an zinga pakhat chu na mai tuam na cheng tin mo phi thlak saka chu vele a melan mu chuan Alexa mo an tia an mel ma Alexa ni nan khia ma se chu pa chuan a ipte tangin khuya kon phora tukverng lama chuan zuang thlanga la silayan phora agi ti zoi turan silence soten han vua sok soka an kap ta pop mai ma se light a thim deu wangin an kap fuam ti po an khemu mal lo tukvera chuan a zuang chuak ta dei sia nuai laman ena atan bo ta niang tin an muzui tamia lo ani chuta le an mi ven pa Gabriel khan ve en dik lea apuan sina chuan thi sen alo kai nuai maya athi to ti an kha thiam ngal mai ome Gabriel a thi thu chu an the da watangai mel ma an nei ti nen chuta njina mi pa thokha
hospital ko ta chuan tlan chiat tu mina han tlan le tu che chu Alex kha akal na tu ta ka alo dinga Alex chuan chi bai le ke ma chi bai ka in bu ka nge atita chuta chu pa chuan Alex nang mai lo atia ama lema achan kha atak takina muthut aham hai deuh hleka Alex chuan ke ma ang che che hi ka muang ti ka ring sa bik lo ke po hetia ke ma lema i ro chang hi ke pon makati ve thori atia Alex chuan a chemte chu phoka chuta chu pa chuan Alex nang nen hin sual ka du lo chu lova min he don chuang lo boina siam lovin ning kalti la a fela ne mai atia Alex chuan imi tha kha chu enga tan ma ka tilem lova ma se kalem changa he tianga du duwa mi tha kwal hi karem ti ringam ni ati velea chuta le lo thei lovin anin sual chungai ta Alex si chemte ne na hanin sual vel hi zon ve thoma se han practice na hun hi nei to lo maya ton hun hi in practice na hun ane mai tin nuam ati phian angloya ma se chu pa chu tunge ni chia khia chiana do wangin tha ero adu lo anin suala Alex chuan chu pa chemte ken chu alaya tak mai hian ati bun sak nge nge chu chu muin makati engtin nge chemte toite alaya tak ati bun thei Alex chak zia in sual thiam zia chu a kha chiang tel tela a hlau tel mai atopa chuan Alex chuan a oma chuan atloa a thal ta thok mai a kon thole do na ma se Alex chuan a ngonga chuan a rek beta chuata chuan nok betin tungei ni che le chu pa chuan min that zo ko atia Alex chuan thatakin ka zone chu changla ani lo chuan ka that hre mi don lo chenia antilia ma se chu pa chuan thi chu thang zok ti hi a hriat ngoi chung lama mel ngal maya chana tum mi lo heti la hian kim kha kan la khianga Alex tu soi kha na omatin wam theilawa doctor an nei hna chuan ain en ti velea Alex na soi ta ka chuan anak velam chu vung de hlek ti te an lo khil le bok nen Christian Meltrum ma se ako kina taksa tu om chuna fan me ka nei tia Alex na soi kha adik ni hian a kheta tela alau thong ta riyo mai chuta leklan chulo lutin chanchin lomom Gabriel chu thito Alex chuna thatani chu a kon ti lut lol mai Louisa chuan ichiong chi amo atia chiang e a hei a thalak po a kon dak chwe lom chuan police chuan a that tu chu Alexa nei ti hriain thu zo fi tu kan an zong mek anui sang mai kim chuan a that na sat chu go so chu an thina rim bokem an tia leklan chuan te rang mai police ho zon mu ma ngein Alexa chu zon mu an duwa a tur chuan a clinic poti chiat veka thagom ne na bei an tum thuan soi atilia chuan Gabriel pa doctor Oren po athina rim khop mai Alex chu mai chana nge mu adu thua soi vea Alex chu amalam huna thim to khopang le he boina tang hi chuan atlan chuak mai to lowang anti zuya chuta kim chuan kan mi tiang chuan tlak tak zatang mo nakina kan la chu chele mai lowang mo atia laklan chuan ren tlak te renge demon seka kan mi nei that bek pol wikis ta nalom kan tiok ani chuan engkim Alex lema sangin ati felvekto atia ma se ki me rongai tha theilo Gabriel athi ti chu news lama tongin an khria ma se nga tinge ama ri ki nge jok chuna kon la report lo chu chu ni angai ti thalo tu chu Alex chuan ri ki chu mana a in pakhat Melanie omna chuna huaya thulo zo se tu gana tia ti chuan detective Timothy hena khan police te chu an thil chui lai lo ti khot lai tur le ama an ron la ti boi lo nan ma lo turin ati boka achan chu tual thattu chu ama ni lo zia fin fiana nei turin hun ama mo hleka an maloka atuk maya chuan doctor competition around ni na kha an nei le don boxi chumi ta na in bua se verang lo ngai boka Alex chu a clinic lama chuan let lein amu ha dama soyak hena chuan buaina kan neya film khok leng seu tin a thupung chuan han soi vea atuk zinga chuan
với na ta na thiếu tị tu tan in bua sein at home ma chơi khamalo ne chuan doctor competition an nei na tur hmuna chuan avakala miso senon kha lo towa Alex ilo thing ta mo voin chu thadevin tidonia te na lo beluama kalome ka thei top ka han chu avenge atia senon chuan Baltimore atang hian loman hi kan la langai me lowa nangin ila ni chuan a Baltimore khopuyang zong point alom to ne mai atiluama Alex chu in chung lama chuan aluta tuntuma anin ti siak na tok chu hote ani natna chi fang chi som hi an thlang chuaka chumi natna nei mek tha chu anin enkol siakanga tunge enkol dam chak zok ti chuni chung zinga ati tha som te chuan thlang chuak lenga ti chuan kar hnen huwa final test an nei le don ani tuntum chu Alex le Melissa Portlemin anin thutlat ve dewa ti chuan anom na tuk thawa chuan anom tanga lom maya chu doctor test chon don ta achun zom chu episode dot le kan tianga